mihring nunah hian kan chungah thil hrang hrang a lo thleng thin a ni. Chung chu lo dawnsawn thiam te, hmachhawn thiam te a ngai thin a, a har thin khawp mai. Pathian rin hi a lo va tha em? Pathian ring chungin chung chu i hmachhawn ang u. Pathian ring chungin khawvel hi hmachhawn ang u. Pathian hi ring tlat ang u. A rinawm a ni, Pathian hi rin tlak belh tlak a ni. Kan chunga thil lo thleng te, kan hmachhawn tur thil te i ho Pathian ring tlat chungin i hmachhawn ang u, i lo dawngsawng ang u tih thu zanin an i ngaihtuah ho ang u aw. Pathian ringtu tleirawl Davida chanchin atangin chung chu kan han bih thuak thuak dawn a ni. Davida kha a tleirawl lai chuan sar veng vawng Mitmeng mawi tak, hmel tha tak mai a ni tih Bible ah kan hmu a ni. Kan in an hmel hi ka ti deuh a. Mahse mi chuan in an hmel min ti chuang lo va, keimah hian ka ti deuh a. Mitmeng mawi tak sar veng vawng hmel tha tak mai a nia. Chu ai pawha pawimawh zawk ropui zawk chu, a hmel leh kim tlang te ai pawha ropui zawk chu Pathian a ring. Pathian kha va han ring em aw Davida kha. Pathian thu kan chhiar ange Samuela pakhatna bung 17 chang 34 atanga chang 37 Davida chanchin a ni. Tin, Davida chuan Saula hnenah, I chhiahhlawh hian ka pa Biram ka veng thin a, sakei bak nei emaw savawm emaw a lo kal a, Biram rual zing ata Biram no a lak te hian ka um a, ka bei a, a ka ta chu ka dam ka chhan chhuak thin asin. Tin, mi bei tura a lo thawh te hian a bak hmulah ka man a, ka bei a, ka ti hlum thin a ni. I chhiahhlawh hian sakei bak ni leh savawm te ka ti hlum ve ve tawh thin a. Chu serh tan loh Filistia mi chu anmahni angin a awm ve mai ang maw le? Pathian nung sipai te a cho vei a, a ti a. Tin, Davida chuan sakei bak nei kut bawr ata leh savawm kut bawr ata mi chhan chhuaktu Lalpa chuan, Chu Filistia mi kut ata chu mi chhan chhuak ang, a ti a. Tin, Saula chuan Davida hnenah, Kal teh le, i hnenah Lalpa awm ang chu, a ti a. Davida huai zia kan hmu ni tuna kan Bible chang chhiarah khan a huai awm turu. Savawm te sakei bak nei te pawh hlau lo, a that thin. Sakei bak nei a bak ah te a man thin, a bei let thin. Naupang te nih laiin Beram a veng thin a, a pa Beram a veng thin a, tleirawl lai ten umm chung lai chuan patling a la ni lo, tlangval a la ni lo, kan veng mi ni ta se zanin an tleirawl zanah a inkhawm ve dawn tihna a nih chu. A tleirawl laiin a pa Beram a veng a ramhnuaiah a hruai a, khal a, Chaw an pe ta tih khan chung chu savawm te sakei bak nei ten an rawn ti buai a, rawn chhuhsak an tum a, Davida Beram te chu rawn ei an tum thin a, chung chu a bei let thin a ni, tleirawl Davida chuan tiang a nei a, talh tum a nei a, va bei let a, tuna kan Bible chang chhiarah khan a Beram an lo lak tawh te kha an ka a mi kha a va chhuhsak thei a nih chu, a huai awm asin. Sakei bak nei ka tang ten savawm ka tang ten a va chhuhsak a, sakei bak nei bakah te a lo man a, tiang chuan a bei ngam a ni. Sahuana sahuan savawm a chhuak an tih khan sahuan bul vela kal ngam awm vak loh turu a chak awm vak lo a ni. Davida chuan silai tel lovin tiang leh talh tum a nei a ni mai a, sakei bak nei te savawm te A bei a, a ti hlum thin, a that thin. A va han huai em aw! Ka huai em a ti chuang lo, Davida hian a tawp lamah hian ti hian a ti ni. Sakei bak nei kut bawr ata leh savawm kut bawr ata Lalpan mi chhan chhuak thin a ti ni. Tiang khawp a huai te kha chuan a ka hmaah hian tu pawh lo chhuak rawh se, eng pawh lo chhuak rawh se ka hlau reng reng lo. Ka lo ti hlum hmiah hmiah ang, ka lo dah tha zel ang, hlauh ka nei lo ve, ka inring tawk e te pawh ti awm tak a ni, khatiang khawpa huaisen kha chuan mahse ti miah lo va, a inhrosa kuk kuk lo a, a inham puar lo a, khati khawpa huaisen khan sakei bak nei kut bawr ata savawm kut bawr atangin Lalpan mi chhan chhuak. Khati khawpa huai khan Lalpan mi chhan chhuak a ti. Pathian a fak a nih chu, Pathian chungah lawm a nih chu. Tunlai tawngin a credit kha Pathian a pe a ni. Khati khawpa huai sen khan. A Pathian rinthlak ti ru. Pathian ringtute hi chu an inngaitlawm raih zel asin. An hlawhtlinna ah te pawh hian Pathian hi credit an pe thin a ni. Mi thenkhat chu an han nei deuh a, an han thleng sang deuh a, an han hlawhtling a, an han pass a, ka ti emaw an tia, thei ta riau an inngai a, che thei te hian inti ta riau a, an hawi sang a, phu te hian intia, anmahni tih ve liau liau emaw te hi an tia. Pathian an hre chang thin lo. Pathian ringtu tleirawl Davida chuan sakei bakni a ti hlum a, savawm a ti hlum a, huai em em a, Lalpan mi chhan chhuak ti a ni. Pathian ringtu Davida chuan Pathian hnenah a credit a pe, Pathian a chawimawi, Pathian chhan chhuah, Pathian pui a ni tih a inhria a ni chu a inhrosa kuk kuk lo, ama tihah a chhal lo. Messi hi. Kan hriat theuh ka ring. Messi leh Ronaldo hi football ngaina lo pawn an hre zel asin. Messi hi amah tan lo tute tan pawh a thih a football thiam zia hi hai rual a ni lo tiru. Mihring piang tawh hian tunge football thiam ber ang tih hi teh thei a ni lo a, chhut thei a ni tak tak lo a, mahse mi tam takin Messi hian a thiam ber ang an ti thin. In pawm em? Ti an tam a ni. Chutiang a ngai chu an tam a ni. A thiam bawk a ni. A lawmman lak atang te hian, a cham tawhna atang te hian mi naran a ni lo tih hi a chiang a ni. Tiru mi thih foot inkhelh thiam chung chuang a nih zia hi a chiang a ni. Mahse Messi hian Hetianga min inkhelh theih tirtu chu Pathian a ni, ti a ni. Pathian hnenah hian nitin lawmthu ka sawi thin, ka thlen chin hetiang min thlen tir avang hian. Chu chauh a ni lo, a thil pek zawng zawng avang hian lawmthu ka sawi thin. Messi hian a ti a ni. Sanghnih 22 World Cup an cham khang te kha a hnuah A sawi dan chuan interview naah Pathianin min champion tir dawn tih hi ka hre tlat mai ni, World Cup hma tang tawh khan a ti tin ngei hriat an tia, tunlai tawngin ka sawi thiam bik lo, ka feel tlat a ti. Pathianin a champion tir a inngai, Pathianin hetiang min hruaithleng min champion tir, World Cup champion min nih tir hi ka lawm em em a ni, Messi chuan a ti a ni. Duh se chu Messi hian Thiam tur chu ka ni ve bawk alawm, ka thiam ang chu, ka bei nasa alawm. Ka naupan lai atangin, ka naupan laiin ka chhang thei lo a, ka chhungten mang anga kan buai em em a, chuti chung chuan ka inkhel a, ka inzir chau chau asin. Tuipui ralah foreign a inkhelh zirin ka awm a, ka lungleng em em a, ka mittui te tla thin a, chutiang chung chuan ka inzir alawm. Tunah pawh ka la inzir reng a, chawlh lai te hian dietitian te ka pan a, Ka tuan ran theih nan ka ei leh in ka insum a, an chaw ang zelin ka awm a, an thu ka awi a, thiam tur chu ka ni ve bawk alawm maw le, ka thiam ang chu ti thei a ni, duh se chu Messi hian. Mahse hetianga min inkhelh theih tirtu chu Pathian a ni ti a ni, sakei bak nei te tihlum thin tu, savawm te tihlum thin, hlau miah lo, tleirawl huaisen Davida khan ka huai em. A ngam chu ka hmah lo chhuak rawh u, a ti lo. Hlauh ka nei lo pawh a ti lo. Lalpan mi chhan chhuak a ni, ti a ni. A va han Pathian rinthlak em aw, tleirawl huaisen Pathian ringtu Davida kha. A huaisen zia chu Goliatha, a huaisen zia hi Goliatha hmah khan a lang chiang lehzual a ni. Goliatha fit kawvel an ti, tunlai tehna ang chu ni ta se, fit kawvel a sang, palian pui mai ral thuam fam kim a infam, thuam tha ber ber a inthuam kha a inhrosa kuk kuk a, Israel ho leh Philistia ho an indo a, an in ep a, an inhmachhawn a, a thawn a chanchin chu kan hriat vek kha, a ngam chu lo chhuak rawh u in mal bei ang u. A ka lo ti chimit vek dawn che u, a ti a, Goliatha kha inhrosa kuk kuk a, tleirawl Davida kha rawn pen chhuak a ni. Samuel a ziak hi kan chhiar leh anga bung 70 na chang 45 na ni chin a kan chhiar te nen khan a la inzawm thla zel a, sentence khat lek kan chhiar ange. Chuti chuan Davida chuan Philistia mi hnenah chuan, Nang zawng khandaih te, fei te, Feite te kengin i lo thawk a, kei zawng sipaite Lalpa, Israel sipaite Pathian i chauva hmingin ka lo thawk zawk a ni. Ka hlau aw zawng lo che, hlauh ka nei lo, tleirawl huaisen ka nih hi. A va ti lo a nih hi, Lalpa hmingin ka rawn chhuak i hmaah ka lo kal e, a ti a ni. Tichuan, a vir vawmin a vawm a, a hneh ta a. A va huaisin thlak em aw, Davida kha Pathian ringtu, hmelma hmaa din pawn Pathian hmingin a bei a ni. A hmelma pawh a chunga thil lo thleng kha Pathian ring chungin a hmachhawn a ni. Khawvel hi Pathian ring chungin a hmachhawn a, a hmelma, a hma ding lianpui inhrosa kuk kuk kha Pathian ring chungin a hmachhawn, Pathian ring chungin a bei. A va Pathian rinthlak em? Tleirawl Pathian ringtu Davida khang kan sawi khan hmanlai thil emaw kan sawi kan ti ringawt mai thei a ni. A ni bawk a, hmanlai thil chu a ni teh meuh e, mahse hmanlai thil hi a lo ni ngawt vak lo asin, Goliatha hi la awm reng asin tunlaiah hian kan hma hian a la rawn inlan thin a, Goliatha hi ralthuam tha ber ber a nei a, thil a ti thei viau a niang, thil chi hrang hrang hmangin Goliatha kha a rawn inlan thin a ni, kan hmaah hian thil dang daih ang te hian a rawn in. Lan thin. Thil a ti thei viau a niang. Goliatha kha kan la hmachhawn fo a ngai, kan hmachhawn tur hian kan hma a lo ding thin. Goliatha kha a chang chuan panic attack ang te hian a rawn inlan thin a ni mai thei. Anxiety, depression ang te hian a rawn inlan thin a ni mai thei. Pathian ringtu tleirawl Davida chuan a hma a ding a hmelma Goliatha kha Pathian ring chungin a hmachhawn asin. Eng ang pawn rawn inlan rawh se, Goliatha ka panic attack aia thil ti thei zawk Pathian hmingin, Pathian ring chungin, Pathian ringtu tleirawl te hian, Pathian ringtu thalai te hian kan hmachhawn thei a ni, kan hmachhawn tur a ni. Davida khan Pathian a ring a, mahse awm mai mai miah lo a, awm mai, Pathian a ring a awm mai mai tihna chu ni miah lo a ni. Pathian a ring a, hmelma hmachhawn a ni. Pathian ring chungin a hmachhawn a ni. Panic attack emaw stress, anxiety, depression neih palh thei a ni. Mihring, mihring kan nia khawvelah hian kha ka sual vang a ni e pawh kan ti lo a nia, neih palh thei a ni. Mithiam te kan rawn ang, a tih dan tur te kan ngaihtuah ang, Pathian ring chungin Goliatha hi hmaah ralthuam tha ber ber nen a rawn inlan mai thei. Anxiety ang tin a rawn inlan mai thei ni. Pathian ringtu tleirawl Davida chuan Pathian ring chungin khang kha hmachhawn a ni. Goliatha hi thil dang hmang pawn a rawn inlan mai thei ni aw, ruihhlo hmang te hian a inlan mai thei nia. Tunlai hian khawi khawi emaw chuan ruihhlo hmangin a inlan a ni mai thei Goliatha hi. Tichuan tleirawl tu tu emaw chu keini chu kan ni lo. Hla deuh a mi ten niang tleirawl tu tu emaw chu, thalai tu tu emaw chu ruihhlo Goliatha hma hian an zam a, an chhia, an chhe ta te a ni mai thei a ni. I hmaah hian Ruihhlo hi Goliatha kha ruihhlo angin a rawn inlan mai thei a ni, a rawn inhrosa kuk kuk mai thei a ni. Min pel lovang, min rui dawn khawp, min chhiatpui dawn khawp, ka lak atang hian i kal hla dawn lo, mal leh malin kha aw, te pawh a rawn ti kuk kuk mai thei a ni. Goliatha hian ruihhlo hmangin Pathian ringtu tleirawl te hian Pathian ringtu tleirawl Davida ang khan chungte chu kan hmachhawn tur a ni dawn lawm ni? Ruihhlo hmaah hian an zam thin em mawn le? Tu tu emaw chu zam lo tura infuihna te pawh awm thin a, zam awm bawk a ni ang. Goliatha hi a hlauhawm bawk a ni turu, a lian si, ralthuam a nei tha si, Pathian ringtu tleirawl te, Pathian ringtu thalai te erawh chu Goliatha hi eng ang pawn rawn inlan rawh se, Pathian ring chungin kan hmachhawn dawn lawm ni? Chu chu him ber asin. Corruption ang te pawn a rawn inlan mai thei a ni aw Goliatha hi. Pathian ringtute chuan Pathian ring chungin chu chuan hmachhawn thin a ni. Nu leh pa thu awih lohna ang te pawn a rawn inlan daih mai thei. Goliatha hi fing fu ang ka ring. Thil a ti thei viau a niang. Israel sipai kha ti zat khan an hlau tlat, an chhang ngam lo, a inhrosak khan, a cho khan. Nu leh pa thu awih lohna ang te hian a rawn inlan daih mai thei a ni. Kristian tleirawl chuan, Kristian nula chuan, Kristian tlangval chuan Bible in nu leh pa thu awih tur a ti, Pathian in nu leh pa thu awih tur in min duh an tia an hmachhawn thin. Kha Goliatha kha tichuan an hneh thin a ni. Goliatha hi thil dang hmang eng engin nge rawn inlan ang aw, inlanna tur hi a awm teuh ang kan sawi seng lo vang. A chang chuan ka chawr chhuahna tha lo bik, mi ka pha lo bik tih ang te hian a rawn inlan thin a ni maithei a ni. Tleirawl thenkhatin, naupang thenkhatin, thalai thenkhat chuan tunlai chungin background, background tha lo bikah ten inngai a, vanduai bik ten intia an lo zam thin a Goliatha hmaah khan a lo ni miah lo asin tih ang hi. Tin zam awm taka awm tum te pawh awm a ni maithei. Keini chu kan ni lo ang. Hla deuhah hmun thenkhatah chuan pa in pa nihna pa hung a luah zo lo vangin faten lo zam thei. A chang chuan tleirawl thenkhat hian keini ho kan ni lo a nia. Pa rui ngai lo nih ten lo chak an lo zam thin a, hun thenkhatah phei chuan nu rui ngai lo nih ten lo chak an lo zam thin asin. Mahse, Pathian ringtu tleirawl Davida chuan Goliatha kha Pathian ring chungin a hmachhawn a ni. Kan background hi mi background pha lo ang tlata kan lo ngai palh a nih pawn Pathian ring chungin Pathian hmingin kan hmachhawn thei a ni. Chu chu min an lo hmachhawn a ni. Pathian thuhriltu lar deuh pakhat chu a pan zu inthin avanga naupan lai atanga rilru hah ngawih ngawih a sei lian mang ang hrehawm ti a ni. Pathian ring chungin chu Goliatha chu hmachhawn a, Tunah chuan thihril thuhriltu thawh hlawk tak a lo ni ta. A khawvel thilah pawh background tha lo bik, zirnaah mi pha lo bik anga inngaih te pawh thil awm thei a ni. Tleirawl thenkhatah chuan veng hla deuha mite an nih ka ring chutiang chu. Mahse, Pathian ringtu Davida ang khan Pathian ringtu tleirawl te hian Pathian ring chungin chu Goliatha chu an lo hmachhawn a, an lo hneh thin a ni. Background te hi engtiang a pawimawh nge aw, a pawimawh zia sawi dawn ila sawi tur a awm teuh ang, mahse lo ni ngawt chuang lo asin a pawimawh zia hi. Khawvelah hian an seilenna anga seilian tura mi kan induhsak ngai miah lohna eng emaw zat a awm mai thei ni. Chutiang hmun awm lo atanga rawn zi chhuak, rawn seilian mi ropui, mi ril an tam asin aw. Abraham Lincoln-a seilenna ang kha i fate seilenna atana i awh ka ring lo. Abraham Lincoln-a chu kan hria ang turu US President hlui a nia. US President hlui a ni ve ringawt lo, khawvel pa ropui a ni. Subject hrang hrang hian Abraham Lincoln-a hming an lam riang a tih tur khawp a ni. Abraham Lincoln-a hming hre lova kum 20 tling chu tum bik miah loh tur, duh bik miah loh tur. Abraham Lincoln-a hming hre loin mi kum kum 20 tling a nih chuan tawngtai pui a ngai hle tihna a ni maithei ni. Khawvel pa ropui mi fing miril a ni. A khawngaihthlak asin a naupan laiin a nu thi a, hna thaw ngai, ei a zawn a ngai, thing inah A piang a, chhungkaw berh tak rethei tak a sei lian an ni, a sei lian a ni. Farm ah naupang te ni laiin hna thawk thin. Naupang in ei an zawn hian child labour a ni aw, khawvel in rem a ti lo. Retheih vanga thawh ngai an awm a ni. Abraham Lincoln a pawn chu chu a hmachhawn tlat. A sikul kal zawng zawng kha belhkhawm in belhkhawm ta ila an ti a, thla 12 tling kher lovang an ti. Tiang chauh chu a ni a zir dan pawh. Mahse khawvel pafing, miril, Tunlai tawkin mi influential a ni. A thi atanga kum za tam liam hnuah pawh a hming an la lam ri a, amah ang ni turin mi an la infuih a ni. Abraham Lincoln-a chu thla 12 pawh tling lo, a sikul kal zawng zawng belhkhawm thla 12 pawh tling lo an tih a kha a hmuh phak apiang a chhir an ti thung. A background chu a awm loh turu Abraham Lincoln-a chu an thenawmte chuan Abraham Lincoln-a kha naupan lai hian chhiar tur inchhawp loa kan hmuh kan hre ngai lo. An ti ni thing in a mi khan farm a hnathawk thin khan mei engah te lehkha a chhiar thin a, lehkha a zir thin a, khawvel mifing pa ropui lo ni ta a ni. Goliatha hi ka background a chhe bik tih tir tur che ni hmah te lo ding mai thei a ni aw. Zam miah suh, Pathian ring chungin bei rawh. Mi pha lo anga inhriatna te pawh awm thei a ni. Inngaihtlawmna ni lo, mi pha lova inhriatna a nia chu tak an sawi a chu. Goliatha hi thil dang hmang te pawn a rawn inlan mai thei, hmanrua eng eng emaw a neih ka ring, lehkha zir peih lohna ang te pawh hian a rawn inlan mai thei a ni. Abraham Lincoln, ah, Goliatha hi nui lo tlat mai a inngaithla tha lo em em dawn le. Goliatha hi tih turah Abraham Lincoln hi ka ti palh a, in nuih huk kha ka ring a nia. Umm, An nui ta e. Goliatha kha lehkha zir peih lohna ang te hian tleirawl thenkhat hmah hian a inlan thin a ni. Lehkha zir hi a tul ber lo, mahni thiamna lamah kal mai tur te rawn tia fing deuhin a rawn tia, dik hmel thei lutuk tharumin a rawn vo khur khur hran lo mai thei a ni. Mahse, mahni line ah kan kal ang, mahni thiam zawngah kan kal ang ti zawng hi ni ngaihtuah teh ang. Khawvel hian lehkha zir rual hi lehkha zir turin a duh. Khawvelah hian khawi hmun pawh ni rawh se, khawi ram pawh ni rawh se, lehkha zir rual, lehkha zir lo an tamna hmun hi hmun him a ni ngai lo. Khawi hmun pawh ni rawh se, lehkha zir rual, lehkha zir sikula in admit, mahse zir that chhe deuh, thiam lo deuh, inpelh suau suauna hmun hi hmun awhawm a ni ngai lo. Khawvel hian i kalna lai, i thiam lamah kal la duh, mahse lehkha zir la duh a ni. Hausa deuh, mawl deuh, mi ngaihsan hlawh deuh, a kalna laina thleng sang deuh, lehkha thiam lo mawl deuh ni si an awm teuh hi khawvelin tunlai hian a hlau a ni aw. Lehkha zir te hi umm Manchester City fan kan awm mai thei an midfielder Rodri hi kan hriat ka ring. Tunlai khawvelah midfielder tha ber anga ngai te pawn awm a nia, bikin holding midfielder tha ber a niang ti te pawn awm. Tleirawl, tleirawl zana inkhawm rual a nih lai hian khawvelin a hre tawh thiam lutuk. Spaniard a nia mah tiru Villarreal football club ah khel a thiam lutuk mahse lehkha a zir chau chau hostel ah te awm. Khawvel footballer lar ni chung khan. Vawikhat chu chanchinbu miten an hostel ah an va kal chil a interview an tum a, hostel kawtah an tum loh deuhin an va hmu a Rodri hi. A kut lehlamin zirlai bu a keng a, lehlamin ball. Chu chu thlalak mawi lutuk mai a nih hian ti ta a ni. Kut lehlama ball keng, lehlama zirlai bu keng. Khawvel footballer lar ni chung hian mi inlehkha an zir thei a ni aw. Tuina eng emaw i neih avanga i zir thei lo a nih chuan in thenawmte thiam lo a ni hauh lo vang. Lockdown lai te khan Rodri chuan lehkha zir theihna remchang a ti a, lehkha zir tauh tauh mai a ni. Manchester City khawvel club liana an midfielder pawimawh ni chungin lehkha zira a thiante pawn zir se duh a. Umm, lehkha zir peih lohna ang te hian Goliatha hi khawi khawi emaw chuan a inlan thin a ni. Chuan an lo zir duh lo va, school an chawlhsan a, a nih loh pawn lut reng chungin an lo zir tha duh lo va. Goliatha hi a thiam a ni aw, eng eng emaw hi, eng angin nge thil dangin a rawn inlan ang aw, awhna sual hmang tein a inlan thiamin ka hre tlat. Goliatha hi awhna sual hmangin thalaite hmaah hian a inlan thin a, a inhrosak khum thin a ni. Awhna a awm a, a nuam tiru thil awh hi, mihring hian awh, thil awh kan nei thin, chu nun ti nuam tu ni, hma min ti sawn tu pawh a ni bawk. Mahse tuna kan sawi chu awhna sual a ni, awhna ngau ngau ni loin awhna sual hman deuh tawhah khan kum engzat nge ni tawh ang aw, kum li kum nga liam taah khan Mizoram khaw pakhatah hian tleirawl pakhat ball but a awt em em mai a, a pa in a tih ngaih in hre loin a bazar a pui a, mahse a awh ber ang chi an lei pha si lo va. A dawttu a neih zawng zawngin a pan a lei sak a, mahse lungawi chuang lo va, sawi pawh hi hrehawm zawk a intihlum ta a ni. Ka va han khawngaih tak em aw kha tleirawl kha a ni maw ti ta se, a awh ber a nei lo chung khan, a awh ber ni lo a dawttu nei chung khan awm ta se, nakinah lo puitling ang a. Ka tleirawl lai hian chumi ball chu ka awt, chumi but chu ka awt thei lutuk a, ka thianten an nei a, ka nei ve si lo a, chang chuan ka zak a, ka pan kan neih ang tawkin a aia hniam, a aia man tlawm min lei sak a, ka pa chunga ka lawm zia hi aw a la ti daih dawn asin mawle, tin a lungte la leng dawn a ni, lunglenna thianghlim a nih chu chu chu. A lungte la leng anga thuziak mi nih phei chuan ziah tur tha lutuk a la nei dawn, poet a nih chuan poetry ngaihnawm lutuk te la hring chhuak dawn a ni. Awhna sual hian thalaite min tibuai thin a ni. Thil awh kan nei ang. Mahse, kan awh apiang hi neih tum kher tur pawh a lo ni lo. Ngen ngut ngut tur a lo ni lo. Kan chhungte hian awh nei se, mahse a thil awh chu nei chuang lo se, awt rih se te pawh min lo ti thei a ni. Thil awh neih te kha thil tangkai a ni tlat a ni. Min nawr kaltu atan te tha a ni kha kha. Min nawr kal ta lem lo a nih pawn nakina kan lung ti lengtu atan thil thianghlim lutuk mai a ni chu chu. Puitling zawng zawng hi zawt ula thil awh deuh an neih thin chu chu an ti ti tui. An lung ti lengtu te a ni ang. Hmeichhe pakhat, nula pakhat ka hriat chuan a tleirawl lai chanchin a sawi thin chuan chuan chu hmeichhe ropui tak mai a ni. Pakhatna a ni chutah pawh pakhatna a ni tih tur ang chi hi a ni. Ka tleirawl lai hian pheikhawk sang ka awt lutuk a, mahse ka chhungten an phal lo a ti. Pheikhawk sang chu sual a ni miah lo turu. Ka thianten an bun a, kei chu ka ka chhungten an phal si lo a, ka bun ve ta lo a. Pheikhawk sang kan sawi sel emaw kan fak emaw a ni lo a nia. A chhungte phal loh chhan kha hre bik lo a ni pawh chuan tun thleng hian pheikhawk sang ka hmuh hi chuan ka lung a ti leng a, pheikhawk sang ka ngaihhlutna hi a zual a ti. Tunah chuan mipui mi turu deuh a ni tawh a, pheikhawk sang ka ngaihhlutna hi a zual a, a lung ti lengtu thil thianghlim deuh mai kha a nei ta a ni. I thil awh apiang i neih chuan neih loh lianpui i nei ang. Awh apiang nei mihring an awm a nih chuan mi khawngaihthlak deuh an ni ang. I thil nei apiang hi i nei a nih, i thil awh, i thil awh apiang i nei a nih chuan i duh ang anga i awm thei zel a nih bawk chuan neih loh lianpui i nei ang. Kim lo lianpui a awm ang nangmah. Chu chu i zawng ruk ruk thin ang. I zawng tih pawh i inhre chuang lo ang. Mahse, i zawng ruk ruk ang a, mi inhnung lam atangin an inkheuh ang, an nui ang che. I inchhuih leh khut khut thin ang. I vanduai phei chuan tan inah i thlen phah mai thei. Duh zawng apiang hi neih tum tur a ni lo a, kan duh deuh nei si lo nih te hi intih theih nan te pawh hman thiam zawk tur a ni. Chungte thil hlim awmah ngaih zawk tur a ni. Awh nei lo nih a nuam lo mai thei, awh apiang nei nih pawh nuam lo ang. Rodri kha kan sawi a, khawvel footballer lar a nia hostel ah la awm kan tih kha lehkha zir a duh sia, hostel a awm khan duh se chu khang lai khan lal in aia nuam ah awm thei asin Rodri kha Villarreal ah Spain ram La Liga club lian ah a khel tawh, lal in aia nuam ah chhiahhlawh neiin a awm thei tawh, mahse hostel a thiante zingah a classmate te bulah a awm a, tah chuan ama thleng a sil thin. Kan chhungin kan phu em, kan chhungkaw khawsakin a tlin em, kan afford em tih te ngaihtuah tur a nia. In chhungkaw khawsakin a tlin loh thil nei thei deuh i nih chuan i hnung lam atangin min an nui ang che. In chhungkaw khawsakin a tlin a nih pawn neih kher hi tul lo. Neih kim vek tur a ni lo. Inchhungkaw khawsakin a tlin a tih vanga neih vek tur a lo ni lo. Rodri khan a tlin a afford tunlai tawngin. Mahse ama thleng a sil. Car pawh man to a duh lo a, pitar pakhat ta second hand a lei. Duhse chu khawvela car man to ber hi kar khatah za lei thei ang. Za lei thei lo pawn sawmkua pakua chu lei thei mai thei ni tiraw? Ni lo pawn kua riat tal chu lei thei mai thei. Thil awh deuh nei a, chumi va neih si loh te, min an uar deuh nei ve lo nih te hi mi puitling te ze pakhat te hi lo ni. Min nawrtu te hi a lo ni. Liverpool striker thin Mane kha in la hri em? Bayern Munich a kal ta kha a insawn leh tawh tiru, a handset hi khit tuar asin. A mak te duaih tel kar khat a hlawh khan handset man to ber nei thei reng chunga nei lo nih te hi mi hian nuam an lo ti a ni. Awhna sual, Goliatha hi awhna sual ang ten tleirawl te hma, thalai te hma in lan thin a ni. Mi rethei, tawngmawi lo ni lo sela, kei pawh mi rethei ka ni, mi ka va sawi na a ni lo. Mi rethei, mi hausa neih ang nei ve thei zel nih te hi thil him a ni lo a ni. Kan khawpui hi en teng u, kan ram hi en teng u. Thil man to, mi hausa te chauhin an lei theih tur thil zuar apiang an survive zel a nih chuan thil dik lo a awm thei a ni, awm thil dik lo a awm tihna a ni thei a ni. Mi hausa thil tur hi mi retheiin kan lei ve luih luih a, chuvang chuan an survive zel, an hlawk zel tihna te pawh a ni mai thei a ni. Awhna sual hian thalaite min ti duai, min ti buai tihna a ni ngem aw tih hi chu chu ngaihtuah tham a ni. Hei installment tih kan hre bel lutuk te hi, installment tih hi Mizo naupang hian dictionary atanga kan hriat a ni miah lo ni aw. Awhna atanga kan hriat a ni a, kan tawng tlukin kan hria a ni. I phu em? I thil neih hi. Phu pawh ni la neih kher a tul em? Awhna sual angin Goliatha hi rawn inlan se, rawn inlan thin ka ring tlat. Pathian ringtu tleirawl Davida kha Goliatha hmaah Pathian ring chungin a inlan a, a hmachhawn a. Pathian ring chungin hmachhawn rawh aw, awhna hi. Awh tlak a ni em? Awh tlak lo i awh chuan I khawngaihthlak ngawt ang. Awh tlak a ni em? Kan chhungkaw neih chi ni em? Kan awh awh kan awh chi a ni em? Kan phu em tih Pathian rawn chungin tin Pathian te pawh dil tur a ni. Lalpa kan mamawh chuan min pe la, hei ka awt em em a thlen tur a ni. Goliatha hi thil chi hrang hrang hmangin i hmaah a rawn inlan ang a, Pathian ring chungin Lo hmachhawn ta che. Tih kha ni ber mai, thil harsatna te pawh kan tawk ang, hlauh zawng tak te pawh kan nei ang, Pathian ring chungin i hmachhawn ang u. Amah Lal Isua ngei khan in thinlung mang ang suh se, Pathianin ring e, kei pawh mi ring ve rawh u, a tih kha. Chu chu Lal Isua sawi a ni, Bible-in min hrilh a ni. Pathian in ring e kei pawh mi ring ve rawh u a ti. I chungah thil eng pawh lo thleng se, Goliatha hi rawn inhrosa kuk kuk se, i hmaah ding se, Pathian i ring e. Pathian ring chungin lo chhang rawh, lo hmachhawn rawh. A chhe lamah chauh a ni lo, a tha lamah pawh a ni ni aw, lawmawm lamah pawh a ni. Khawvelah hian thil lawmawm tak tak kan tawng thin a ni. Kan chungah hian thil lawmawm, thil hlu a chang phei chuan kan beisei phak loh, kan suangtuah ngai miah loh khawpa thil ropui te pawh kan chungah lo thleng thin. Malsawmna ropui tak tak te kan dawng thin. Chung te chu Pathian ring chunga lo dawnsawn hi a ngai a ni. Pathian ring chunga lo hmachhawn, Pathian ring chunga lo dawnsawn hi a ngai a ni aw. Mi thenkhat chuan maw malsawmna te hian chhiatpui asin. Mi thenkhat chuan hlawhtlinna te hian hlawhchhampui asin. An lo hausak tak atanga, an lo hlawhtlin tak atanga nun hloh ta tu tu emaw hi an awm asin. Malsawmna te hi Pathian ring chungin, Pathian nei chungin dawn tur a lo ni. Hmachhawn khawvel hi Pathian ring chungin ho i hmachhawn ang u. Kan hma Goliatha lo ding a ni thei e. Pathian ringtu Davida, tleirawl Davida ang khan Pathian ring chungin i hmachhawn ang u. Thil lawmawm lam pawh kan chungah lo thleng fo ang, nizanah te zaninah te pawh thleng ang. Pathian ring chungin i hmachhawn ang u, chu chu him mihringin a mamawh. Kaihhruai ngai vek kan ni mihring te hi. Kaihhruaitu mamawh lo kan awm lo. Kaihhruaitu tlak loin a kaihhruai che chuan i inchhuih i inchhuih mai ang. I insawh i insawh anga chang chuan i insawh thum dawt mai ang. Lal Isuan ti hian a ti, Mitdelin mitdel vek a hruai chuan khuar khurum an tla dun ang a ti. Nangmah kai hruaitu atan tu ngei duh? Nangmah tihchhiat tumtu hian a lo kai hruai palh che nge aw? Nangmah tihchhiat tum ngar ngar tu ina a kai hruai che nih chuan i khawngaihthlak dawn lutuk. Thih hnu khawvelah chauh a ni lo, damlai khawvelah pawh chu chu thil pawi a ni. Nangmah kai hruaitu atan chuan tu ngei duh? Kai hruaitu ni tlak ina kaihhruai nih tei tum tur a ni. Chu Pathian rin, Pathian thuang zel a awm an tih te hi ning a tiru. Nangmah hmangaihtu i tana tha tur hria, i mamawh hria. Kawng dik loa i kal hlau, nangmah khawngaihtu, nangmah hmangaihtu Pathian kaihhruai nih hi a thlak hlelh awm asin. Goliatha pawh lo ding se, malsawmna pawh i hma awm se. Pathian kaihhruai nih chu a thlan awm asin. Chu chu mihringin kan mamawh a ni. Umm, Remsiami kan hriat ka ring. Kan vengmi ni se zaninah hian tleirawl zingah fak lamah te pawh khan a tel mai thei ni. Kum 17 a nih laiin tleirawl inkhawma inkhawm rual a nih laiin tihna a nih chu. Bible hi kum tin ka chhiar chhuak ang a ti. Chhiar ngat ngat ni kum thleng khan a la chhiar chhuak a. A chhiar chhuak mai a ni lo, a keu kual a duh lai a chhiar thin bawk a. Nutling remsiami kan sawi lo a ni aw, tleirawl remsiami nih chu kan sawi. A duh lai lai a chhiar thin a, Olympic lai pawn minute nga hun awl a neih chuan a chhiar mai a, Commonwealth Games ah pawh minute 20 hun awl a neih chuan a chhiar mai a, thawhhlimah mut dawnah te a chhiar a. Pathian aw hi mi hian hriat an lo tum a ni. Pathian duh dana awm hian lo tum a ni. Pathian kaihhruai nih hian lo tum a ni. Remsiami ai naupang Jeremia rit chawi chak kha a chak turu Jeremia kha kei ai pawha chak hi ka ring deuh thin asin chang phei chuan Jeremia kha chak turu tleirawl a tleirawl lai atangin Bible keng loin ka zin duh lo ngati nge chhiar a chhiar duh a. Pathian aw hriat a duh ni. Chang chuan a keu reng thei lo, chhiar reng theih loh. Bible chu turu Bible lo pawh lehkhabu chhiar chhiar theih loh lai te pawh awm ve ni. Eng emaw chhan tha tawk vangin, thil tha vang pawhin lehkhabu chhiar theih loh lai a awm. Bible pawh Jeremia khan keng zel mahse chhiar reng theih loh lai te pawh a lo nei a, ken theih lohna hmun te pawh nei ni mai thei. A chhungte hnenah chutiang lam hawi Bible chang min rawn thawn teh u WhatsApp ah khan a ti thin. Khan a Huachepa lut a chhiar a, Mi hian Pathian kaihhruai nih hian lo tum, Pathian aw hriat an lo tum, Pathian duhdana awm an tum, Pathian ringtu nih an tum mi hian Pathian tana rinawm an tum, Pathian ring tlat chunga khawvel hi hmachhawn an duh a ni. Chu chu mihringin a mamawh a ni. Kaihhruaitu a mamawh. Kaihhruaitu tha rintlak. Keimah min hmangaihtu engkim ti thei kaihhruai nih mihring tan chu chu a him a hlu. Chu chu tleirawl Davida awm dan kha a ni. Amah hmangaihtu engkim ti thei duh danin a awm a, a ring tlat a, sakei bak nei hmaah, savawm hmaah, Goliatha hmaah thil tha a chunga thlen pawn Pathian a ring tlat a, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Isaia bung 48 chang 17 hi laklawh deuhin kan chhiar ange aw. Kei hi Lalpa in Pathian in thatna tura nangmahni zirtirtu, in kalna tur kawnga hruaitu che u chu ka ni. A va chiang. Kei hi Lalpa in Pathian in thatna tura nangmahni zirtirtu, in kalna tur kawnga hruaitu che u chu ka ni. Ka sawi a ni lo. Pathian sawi Bible a kan hmuh ni chu chu kan thatna tura min kaihruaitu Pathian chumi kaihruai nih chu kan duh em? Pathian ringtu tleirawl Davida kha a va han awm turu kan thei ve vek alawm ho Pathian hi rin tlat i tum ang u Pathian duh danin i awm ang u chu chu kan himna kan hmakhua atan kan vawiin atan kan naktuk atan tunlai tawngin kan career atan Chu chu lo tha, a lo him, a lo tlo. Lalpan kan thusawi te malsawm rawh se.